ha kamut pui bai aldrin dai te kumsang ni som khania athai ro kachiang chi atoluwa chung ko chechol ti daka kanu hian zirna kan chol chungin kapute khuwa jin khothong turin min tia achan berpo thani liam ta khan kapun pui hi borala kapi borala hian lekha kan la zira wang le kapi hian min ngai thinem awang ani bera chu ba ka kapu hi mi khwar thei tak mai ni wangin han hnem tu ni pa homin kanu chuan zin chho turin min du ni ber mai chuti na chuti in ka han chho ve ta chuti ngarin lo tak maya kapu in mi lo mu chu alom khop maya ka mela morwal chuan alung te chu a chet har le ni turani amit tui paru kuanga kapi minglam chung chuan taya poron kalasin lo chhon da che ti ruala keila kapi kha kalo ngai ve boxi nen kan pu tu chun kanin kuwa kan mit tui chu atla dun rei khop mai mi paya ti lo chun in sum chu a har du ve nangiang mai kar ni vel ka cham ve ta tia chuan kaphung te hat hluzual sak maya anuam katingang mai kaka zentenen chon loya te kan kala sanga te kan mana anuam kan ti khop maya kapula chuan min duat em mai boxia duai chuan pangchan chu aul du ngei mai ni khat chu kaunau te nen bok chuan lui kan kal lea sanga te kan man chu kan chaw khop mai zana po ke chu kamu hil ma ngei mai zandanga kamut lai thei te reng nen zan lai pel zinglam to chuan zun chuakin min ti hara kat howa ka zun zo nu rei po ala rial lawang tia chuan ka om chu khoitu omang hian aron zade mer thina atira chuan enga awaka ngai lo harsat na po kanei ran nowa ma se voi ni thumut mai khoitu nei anga kain riata ka chuan mengda wa dewa ka sir ka hanen chu kabula chuan tuimoni hi alo mu ve reng mai ni chu chumi chuan ka om chu alo chu le heu thin chu lo ni kameng fia bak lo po chu ka har deuh kok maya kanen chiang chu ka suang tu na pialam ti sa pialam thil chu ka mu hoi khatna ni kapi boral to ngai mai chu mai dang war pak mai hian kabula chu lo muwa duat mel tak mai chuan mino chu la ni chu a mela tang reng khan minungani to lo ti chu a hriat ngoi maya miron chu na kut te kha vur khang denga wat hit de mai ania mi chu arap ngei mai le hlauna na men lo chuan min man ta tho thuta kapu te mut na lama tlan chho ka tum chu ka thei ta reng lo ka tha chu a zoi vek ni ber mai chuan ka hria kanin beng tur te po chu ka khurna satlu ta wangin kain beng kang hlei thei lowa she om takani kamai mi ching maya karin ruin ka tong traya ka tong trai na chuan olal pa min tran puiro khonga in kabula mu hi min lak bo sakro tin ka cham ngat mai hanau chua mai tum lain ka kha achi tlat mai boxia ti ngai na chu awang ngei mai ka than phim chuan min bual hu zui to mai boxia thoha nei kani bok nen ka thok te ha boi trana chuta kapi tha bok chuan nai taka miron enin ka mai chu zoi te chuan aron chu le ta deu ka hlau boxi om ngai na ka hrelo chu ka chi ai vek to maya ka mit sul maya ni kho hrelabin kom zui ta nga lani ka harle chuan tlalam dar thum vel halo ri towa kapu te le kaunau te ho chuan milo kil bial lai mai mi pai te lo chuan kapu chu ka bakuwa ka trap tok mai ka ti ngai na hrelo chuan kaunau te ho la chu mak ti te win an lo ka ho mai le ngal an bang bo hle ti chu hai rul ni lowa ma se kapu chuan kaunau te ho cha tir chhuwa ka heti hiana soita taya ka soidu ngai mi lowa iunau te ho hian an hriat ve ka du lowa ipi khan miron tlo zau thina lom chu yom dan ka mu khan ka hre thiama ka hre thiam tuk che nia
chu bang chuan in thlasung du reng su i du phut chuan inu te ina zanin la na hian chhuk turin ka du che iu nau te hena chuan kalo soi fel mayang ati chu kapu in thlasung mel ka mu chu ka khongai ling zo ka ma se ka hlau bok sia ton le chu ka du to lova chu wang chuan zan ri ei kham ve le ya kanu te in nam chu ka pan ta nga la ni tun thleng po hian kan ngai tua chua chang hian mi pai ti lo hian kala trim sung thei ani kanawa potla bai John Mar kumsang ni pariat khania kaputea thiak lama hi dam lowa ana zual de wang le areya dam po anrin to lo wangin kanu le ko nau te nen kan kala in lamero kapa le kapi nam do na wangin thamung takin kan kalani kan no bang ber mai chia hi motor chung uap lu tu ka chuang thei mi lo motor roina sa de mai ania kapute hian angai fal bi ke ma wanga kal kan nia chuti ni lo se zong kapa howa in lo nga ka ve tur chu ni o me ma se kapute hun top chu mu be se kan du bangin kan kal lui tira kanu tele kaunau dang te ho chu motor an chuang ve ka ke chuan ka bai ka chuan kana motor roina sa de thin chu ka phura zan tlan kan nia kapute chu chatlamai thei din huna ting ani to sia azan la na chu angya wanga chuak ta kha kan nia sumsui kan thlen khan adar za taka chiang talo zan lai velan ni lo point zan lai chu apel to o me ti vela chuan ani lo vek point zingram dar khat chu ari thuak to o me sumsui tanga thiakin kara hiam midum kha man ti hioma zan tlan kan ni mai pialama ari nain hemi zan hi zan tangai na vot angringa kana po chuan bai ka han chuan awat du do ne mai ti thuwa solian chave de mai hi asin puklun mai bok chuti nga ngoi renga midum kham kan tlan lai tak chuan thok le khata kanau chu asol sin lai te ne lam chuan nunglama eudorin kongpui chuat chara chuan atla hlom ta top mai le kanau po chu arak tur maya umama ka hlawania aron ti chul mai chumirwal chuan kan hnungaron tlan ve me kanu te po chu motor chunga tang chuan anron rak ve wak maya miron au chula din chu han ruala motor tang chung kanu chu man mo zet mai churon tla chuaka keipo man mo phele ngin ka bai khalai ti din ka ruala kading ve ngal wat bok chukla ka ruala kanau lam chu kan pan khoma kan wa thlen chun kanau chu alo khona sangi mai a hlau lu tuk chu a ha te chu a se chil nok to maya engma soi thelo ke phe chuan hlau ai ma chu mak ti nain ka khata kanu te chuan a motor driver chuan alo mu chiang ni turani khatien tlan kha bike seat nunga tang khan aron eu thador maya tual char la ya apuan sin lai nen azang thal zong atathlani alan dan chuan pot thatu kha anum nin ka hria ati thor mai bok khatinga driver berin pot thatu nin ka hria ati taka chuan kanu te le kaunau te chu an thla bara an mang ang tangi mai ke chuan ka tong thla muana engma ni lo wang asol sin kha chaina lian tham sia ka bai khoi molaya khanin ba tanganga chu chuan apot thla niang ka ti thangut peka ke nge point ka thu soi hi ka oi big lo ma se kanu le kaunau te an thla phang reng sia khatianga athamuan turang zonga ka soi lo chuan an phili zual so don sia an ngai tu omang ti ka hlau wang zo kani kanu chuan motora chuang ve mai ro se kei boy bai ka chuang mai anga tia ti chuan kanau chu khur lok chung chu motor chung an hruai lu ta kan tlan chuak le ta lom karil ru chu akal bing ne hle maya kanu ena min biak po chu kalo hre chang bar to lowa kanu chuan lalrin lo ti le ka helmet aron ben thor chu ruala khatinga kanu in ka helmet aron ben ta ka chuan tangai to na tang chun ka har chuak maya engia ka ti le the ho mai ani chuan
thu soi ta hi ngai thla thin ta che mak le lu tuk mai min ti ruala chutiang kanu ne tong mol mol chunga kan tlan lai chuan thiak chu kan thleng ta der mai kapute te hi kong pui ana oman niya kan thleng chu anin chung le tol zola te chon mi chu an lo tam khop mai khatianga kapute te in kan han lu te kha kanaw chu ala khur ngat ngat tho ka khongai le maya kapute chu kan va munge ya alainat om ngei mai kan thlen nu re lo te a chuan a thokok maya a chatha chu ni ngal maya midang lo ve te chuan inpute chuan alo ngak ram chuani don hi an lo tia kapute an hui lai vel te po chuan kanaw chu tra lo le a khong le thina engma soi tha thei lo bok midang mit mu anom lo du viu maya atuk voi zo ve le a chuan kaunaw dang ten len chuan kan ho tlang nga la kanwe ro zan khadria kina cha malanga ya in kan han thleng chi chu nara hlit phoyang mai chuan kanaw chuan ka hlau zia kha aron ti chuak phong mai ama zong khan atong don po tong chuak hlei thei mi asi lo kha kapa le kapi bula thilom zia te kan han soi chuan kapi chuan kanaw tha chu hual saka ngai atimo maya kan hual sakta lom atha hual sakpa chuan thilom zia kan zo ta asoi dan chuan khatia kasol sin lai kan sin thatur kha nunglama tang hian tuimoni hian meron tham ton maya min pot thata ni min pot thak pa khan ka beng zona tho huam ri ka hria tina soya kangai to chian hian kanu te chuna driverin pot thatu nin ka hria ati lai kha ka hre chuak zok mai bok tun thlenga kalangai to hian kei mi pa zok po hi ka trim le sung thin kanaw chana khan kanin da china min rap lat mai ni chu mi pa e ti lovin khat tang khan kanaw hi voi khat ma azin chuak to ngai lo bani le khabu aron keu bai emi ban keu kumsang hi som pathum khania pol som ka zir lai ani khati hun lai kha chuan high school exam don naya chuan kan zir tir tu ten hostel a om nge turan ti wangin kan thian thum kei sang le mi te po chuan thoi takin kan lut veya kan sikol ming hi chu engemaw thil thuwa le arem chan jok nan thupa ngaya wangin mi lo hre thiam ram don nia aizol kha chunga mi ni ti chau soila amoi mang zo ko nge kan dom pon velama hian le khabu bom lian pui mai hioma chu le khabu boma chuan kan zir lai bu theu chu dana big nei thewin kan da lekha kan zir don vel hian kan la kan da le mai thina zan khat chu zingam dar khat vel ni tain ka hria kan dom kong kharin hong ri chon min ti hara tuwe mo chuak de uzuk chu ka han muwa atira chuan ka thian te zingami ni tura ka nga ya ka lem lo bani muthile tuma ka hanin siam rem chu kan le khabudana muna box tlari chuai mai chu min ti har zok maya a tungi mani le zanlai pela han chetla chu ti phun deu no chung chuan ka tho chhuwa ka thomom na lam chu ka han pan chowa kan dom kong khar hon pa light kaun chu kan thian nu roti geometry box chu chhuata chuan alo tladan mai chu ka han muwa ka pan chho hleka chhar mai theya chu ka chhara adana muna ka da pel pa chuan ka hoi kual vel ruai mai tuma ka mulowa makti nain ka khat bok ma se kain hera kan ru lam pan tuma light ofa ka lu tur che chu le khabuin keuri ka hretat lat mai le arangin light ka on wat maya kan le khabu bom lam ka hoi chho chu tuma ka mule ta chuang lo amak ka ti na zual tul mai le mi toi zok ka ni lo wange lo na chang po ka hrelowa chutiang chuan voi thum voi li vel kan ru lam ka pan tur light ko zo chi atia chuan le khabun keuri chu ka hrenon ta tluk mai ni chu karil ru chuan atua pok ni ro sek le khabu keu tu hi chu ka ba han muin ka ba han hredon ru che kan tia ka in se ruwa kan rum kong khar bul thim thama chuan ka ding ren ro na le khabu ro in keu ve le in ring rana le khabu keu tu mungi tum chuan ka chang ta lom
reipo ala ria lawang tia chuan arunin keu le ta arang arangin ngai chukaun thut maya tu ma ka mule da chuang lo ka suang tu na pia lam thil chu ka tong ta ka ren chu arun suzuk kuzuk maya lekha bu bom lekha butin mai chu awai mai chuan keu ta tluar mai le ka mul thia dinga ka murin ka trumoi oi mai bok launa na men lo na satakin bin mana ruma tlan lu mai ka tuma dom kong khar chu ama chuan ai nam khar thui maya ka hong thei da der lo ka phili boina samaya kong ka chu na satakin ka chu ma min pui ro ka ti chul mai kauriya chuan ka thian te humulai chon ron hara chung nama tanga ron honan tuma keila in pon nama tanga hon tumin ka be fat bok chuti lai chan hnung nama tang hian kan warden Sir Alfred akan ti mai chuan Emily enge ni ta yaw chiama meron tia ka hlaulu tuk mitui tlapur chuan Sir Alfred chu kapana ka ku athop mai Sir ka hlaulu tuk kan le khabuda ho hi amaina ron keuri waka ka ti chu Sir chuan Emily imit bayan yang enta che ile khabuta chu hei inda ngai na om khi ati chu kanin chianga amak ka ti ngei mai le thiram zia chu ka hre thiam lo ngei mai ka mu lai ngei le khabutin kha ain keuri tluara ka ren ta suzuk kha ni sia chuda chuan ka lu te ron haya ka mit sut maya ni kho thelobin ka tlungal to mai ka har le chuan ka khuma ka lo muwa ka chala tui ho hian lo te pa ka bula kanu polo om ve bok kanu kan mu chu ka kuwa nu min shoi ho mai ro kaum du to lo ka hlau ka tingal ro maya kan principal po chuan ka tin huna ria chuan a hre thiam ve ni che kang chu kanu ro la ka ho chu phala ka ho ve ta ni exam te po chu in atang chuan ka chang ve vek maya kan exam zone ya chuan ka thian te chuan min zo tangi ya ma se an hlau karina wangin chiang tak chong ka hril du talim lo kanin exam zorwal khan kha sikul po kha kamang tha ta wang mai ani tungi ka phur bai pe ka kumsang ni pakwa kha nia atha tak ka chiang talo durtlang dam do ina kanaw oma kanu hian aum pui cha thina kanu cho engimo boina bangin kaunau dangten anlo ompui ria zandar sari nu achuan ka handa lia la holuk lo chuan kaum ve ren ro na kanau buluk om ve nu pakhat hi afa te pani hian anlo ompui ve boka afa pa jok cho darian no ho thak tu mania ani ro hi chu durtlang ram thara venga oman nia ke chuan kan chukrwal do nia ka thang che tia kaloi soi batak sia chuan darian nuwa chuan kan chhuwa ka chu ka thian chhar thar nen chuan kan ti thlapa zela ka zu tu em aran soi chuak zot maya lopen koila indu nila tin min som tama mai le ke zu tu na chuan ka i ta ka liam hal puat mai anin lam chu kan pan nga la kan khiat dun ta lom ma se ram hlun lamala ho thlatur kan ya wangin kain tamngam vak bik lowa zandar som bakhat ari trep tia chuan thian pa katlai lu tu ka nge ka ho thlato zo ka nge nakina nitanga kan lein mulenga kala khilai ve don che nia katia ani alokai ve de to bok nen thla po kanin thla mu mal talem lo chutiang dar som pakhat pela ka ho thla chu durtlang le tan ka thleng thla chu awat ta war mai le ka jampar ha kha lum zok zok alo ni lo bok ne vot chu ka tiang reng hle maya thliwot alo thobe heu mai bok ne chutiang durtlang le tan atang ka tlan thla chu rinai chu mi to motor tang tlan ve wak mu tur cho wang phar to maya mu chun la vai motor lian bo fai phore moti tur velang chuan niya katlan thazel chu enge monika hriat ni keima hian moltu eng mode mai kanaya magdo mai chu enge moni launei ni om tak hian ka oma ka hlau ber la ka hresi lo ka hnung jang te chu kha tokin azale chuai thin bok
chuti lai chuan bawng ko nama tang ron tlan chho taxi pakhat le a passenger ni ngei turami mi pakhat hi an ka zona ron thleng chu makti hmel deuh le ka deuh ho mai hi miron ena a passenger khan hoi khat chu miron kok zau le ta nga la ma se keima bok chuan chu ni mo motor lo tlana piang khan makti dewa miron en he ho mai thin khi ta hap long karon pel thatur po mi panin imi phur kha anon ti ri ka hria ka te chu driver chuan karing rek ani i hriat lo kha engma phulawang mani tlana lo min ti chu lo ai men makti nei ka khat le zuala taxi driver chuan zana rei zual don kalro kama tlan na inung ka lo do lange hatia driver thamu na zara lungmuang takin inchuka thlem thei pha ta ni kongka kaltlang bai mami pachuaw kumsang ni somania silong laitum khra kauta bulaka umlai niya zana chuan kan thenu pakhat veng danga umpa de ania kan thian ho chuan kalve kan rota kan kalve dang yalom achung ten lova zan lai aloni bok nen rin line kan reizek maya anuam kan ti phian mai kan thian no ba de nei tu te in pia deuh luka hian dam lo na ve deuh mai zan khat mi chin po tok thu thei din huna ting to hi oma keni ba de lom po kan tamang hu chuan thom kan nei that ngam lo wang po ni ma na kan rile ta hluai lova ka thian no ka zen mi pa pakhat hian miron bek bor sur reng maya kalau kai ve deuh hlek to bok nen ba te ni tunu te huan chumi lampanga chuan kanin zui chhuwa ka huan lama kanin zui phei chu mi te pon an ti thina lom ting du tho tak ngai chuan kanin mu ata lom chu tianga am taka kanin mu lai chuan kan hnung lama chuan khori kher ri kan hria chu tiang kanom lai po chu kanin thla chiang ngei mai ka tompui pa chuan minen thla tu hi an oma moni le kalte iwayan tiang atia keipon ka zui ve mai bok kanom na tanga hlawak lo thenom te huan athim lai ni si thenom te pon lai tin an huan then a en thei chin sia hian mi pakhat ngoi ringa ding hi kan wa muwa atira chuan huan nei tupan yang ting ka tompui pa chuan kapu imut hei lovem ni kan beng chei tim awatia ma se min chang mi lo atin ngai chuna ding reng mai ni chu kan va pan nai chu che deuh hrut maya ka thiana bok chuan kapu har sat nai nem ni awati non le ngat maya kan pan nai pa zel bok kan nai chil le to dia chuan nung lama a le hoi thut maya in lam chu pana ke ni po chuan kan lo en reng kong ka zona thleng chu ding dak maya aron hoi phei chu a mel khan minung mela puto lova adang war vek maya lungai mel de po chung chuan anin kong ka puilam hoi chuan kong ka po pothong ta lo chuan alut lang tamai ni chu kha thil ka mu hoi khat na lo ni bok nen min thong tuk chu ni kho selawin ka om ta nok mai ni chu ka hale chuan jinglam dariat chho bor vel mi na chon ei hun lai vel hani to ome an thenam te ko ta chuan mi chu ano pung khom lai mai bok ke har lul na chiang vak lo chu ka tho chuak ve ya kan va hre chiang chu an thenum pa ama chu lo om chu aloin ok luma lo ne aruang an han thak lai tak chu ka mu ve ni chu ka ngai tu le ta khami jana kan mi mu kha a tharang mai lo ni to lo ne amak po kan ti khop mai zan rap thak bai vela sai lo kan lali chua po kha thi khan a tharau khawan alon mai bik lo kha ni ya chuti ang bokin mi thi tharau te hi khobela hian anate hoi ve de urengem ni yang khamijana khan kani theru maria ko ve kaniya chunama kan william tak patling fa pathum nei to chu kan chung nai tak mai ni wangin atha mu kain ring rut mai be kani chu kumsom pasari vel kani lai ni ya aruang thak jana chuan kani teina aria ngai maya kan mutu te chu katirila kala khor deu der thei doi jep tak mai kani ti ashida wangin kani chuan mithi chu kan lawaringa anruma khumda belin
min ria tir ve kha ni re nga ka khum le anu pa khumin kar chu puitling pen thum ve lek in kar hlat ani ba ka thom nu da na an mera pitli ve la hnai chu khumin kara chuna ombok ama jana kan mi thi chu kan lu men to wangin kani te nu pa chu kan mut no re lo te an mu hil zui thuaya an na tun bor bor mai ke ro kamu hil ve mai thei si lo ka tiri la min tham to hom tlat maya room light po ok lovin kawan char char mai kan mi thi William tak tharau chu mu mai in ring si men thangam meu si lovin le chet po chengam bar lovin riza in khu chungin ka thodak dak maya kain lu khu re deuh ta ka chuan boru ka tla cham ta thuaya ka mai zon chu boru ka ron lu nan kutum leng ve lakhian ka ti kawa boru po ka hip tam thei ta dewe ka hlauna chu ti re turin ka tong trai ta tuk maya re lo te a kamu hil tran ta siar chu ta zelang dewin kom zui ta kan mi thi kan William tak ngi mai khan ka mai zon taka akut pahni chombeng buang ngi mai chuan ka tholen churon keu ta ni chu ka tholen a keu zo nu lo ka chuan chiang mang kheng hian ka har ngal zuk maya current chu om lo zui ve ngal chi mai bok room chung chu athim thamuk mup ngi mai le ka hlau to de reng nen kamun na khumbul chia sitting room le kani te nu parum in kalpona kong khar chu sitting room lamatang ron chum ti hriat tak mai patling thinrim kutlhak ti hriat pashan mai bok chumi na achum rui ti hriat em mai chuan aron rizui ta dup mai boka kain khuwa kapum chuan thlan fi min bola ka tholop hlok mai bok ka thok thleng chuan amu man lo zui ta ni kong khar chu chung lama nge takin ke ma nge in ka kalania kanom na hi concrete building chong li na nia a chong chung ber ani ngal bok sitting room a chuan tu ber pali ve lo ma barinom tak kutum lin na tur to ve lo bo ave kani bok kanom na floor pan chona step a chuan thir gate ala cheu boka chumi ti chema salo chuan mihring pa ngai dan ol sam taka kanom na ron thlen chho ngai na lo rim bok mutmain in chung chu kanen pia ma sabeka khum noi lam thlengin kan bi bok mihring pa ngai kele kani de nu pa ba kanom lowa khamijana khan khuwa thiang hle maya thlain wang lai takani le sel boka thliat le bok hek lowa chiang takin thil thleng kha kala hre rengani enge mo chen chu thom chu kangai thareng maya kong khar azona kan kik anang deuh hian azonin voi thuma chumri dum maya sekhen nga vel han chola ama airing le zolna chum zum ta thina hlauna chuan kain thilun theina ti chezowa olai trial de re ruai trap o ti hian kani chu ka kouta ka kau chung zong chuan kong khar chu ama aina sa zo kana chum war sau mai boka kani te chuan har thei si lo voi som don lai ka ko mano me atopa chuan kani chuan har chiang lo ruai mai hian enge ni ta boya aron tia kong khar hi tin ka chang thei thra mani chu vele kong khar chum rik chu re zui tamak maya kani pasal chu aron har zui ve ta alo thoba kong khar chu aron enfiaru kuruka katha mu na na honga sitting room chung chu torchlight in awa chun engkol pup mai bok engma thil dang lama omlo tum aron lu thei hlei nem imang phan thil mai mai ani yang muhi le dai ro nui hok chung chuna ti du lek chawa ka khor po ala re phelo bok nen ka thin chu arim lek to mai sana chu ka hanena jinglam dan ni chi lo ni ya kani pasalamut le nuwa chuan thom chete ma hria zui torom talo chin khat po ching to lobin ke chu katlei wa ta thak mai ni jing khuwa bar phele ka thoba sitting room kong khar chu ka hong wata kan mun dona ingkim apangai ang thak khan parda kan zar thlengin thil pa ngai lo eng ma om lo wa khami thi kha zu he tak mai le pathian biak bu po rap tam lo tak mai ni ya zuwa banga thin chep to ni khuwa selwari tak no boral ta kha ni ya kangai dona thelo zui ta chu piang thalo boral ta te hi
an thla hi sang du bi kem ni yang ti hi ni thla hi chu alo tak tak ani e ti hi kawai pha ve da bok atakin athom ngei bo ka hre ve to sia ama takani angem ti le ram hoi na tho zo kem ni ti hi chu pathian chawina hriang chu voi kha chu kumsang kha zakua somsari pariat kuma khan barma khuwa mizoram ramri depa pang khuwa patling pakhat hian mumanga neya chuwa mumang chu zan thuma zoni na manga amumanga chuwa mi pakhat hian in chaklanga khian thinglu bulian tak mayoma chu zoi te nampo ni la atlunge nge yang chu thing korong chunga chuan chakai lo umanga chu choi zo be kang che name lovini chakang tin lo hrila voi thum lai mai chu tinga thungai hlir mai soita ka chuan chu ti na chu ti in atuk thum na chuan an kho chak ngo chuna hankal tange nge ya thinglu bul chu alo nge ya zoi te na han nama olsam takin tlutamaya achunga chuan chakai suadur te chi jok tiat lai mai sen fuk le ngal lo bokruna amana ai zo ta vek mai ni in lampana ho chu an khodaya chuan achak nge chaklo ti chu haninen chen chu chak tatlat maya kongsira thing tuai malpui tiat zat chu an el china olsam takin ail tiak ta muk maya athil ti lai nge ni si ama chu ain ring hlel rum zo ka chumni tang chuna chakna chu amangam tatlat lova ram hoi thil pek ni angai tlat mai ni thlaing mo za chu ain thup tlata ma se in thup sen lo hun na nei ta voi kha chu ar lei do an tuma khotlang na tlang an neya thingluang lian mai chu an do kai do na ma se a ler lam chu atlat maya ain vit bur mur mai bok sia tlangwal som thumpon an choi kang nei theilowa atu ka ti thatata na an ho san tarngut khania chupa chu jing taka mai na kal nal nan maya a mai na do fel ta diam maya chu tang chuna chakazia han lo retani voi kha chu an khotlangin sairam chuan rela ani chun heti hian atia ke chu silai ken po ngai lo bang a ngau kha ka du ni maya kalo mananga a ngau ka phoyanga ka chhuale mai dona ti e han tia lom amala kha pate reu te ni rewa tun la yang te chu ni se khobel pum ho pa po ni se kongeng ki ma pakhat na ni bara turani akum ka hreta chi lo phei cham kan ti main nan mi zo tir ko ase thu kha kan soinon le te ang he tir ko le thempa chu an weng phulen ram an ram wak mai maya kongsira tir ko pa in thial han chu thempa chuan aron ko tuara man mo tak na thempa bula kala kongsir bula te hian mi te phei cham kan ti don jok nge chu chuan a thempa chu alo mel khai mai a thempa chuan hei hi eng thil nge ni le alo tia tir ko pa chuan eng mani lo aram hoi son ba kan ni lo wang ati chu thil chuan alo hre thiamanga alo huani turani ake a chuan se tum tamaya mite po chu tre tuara na dobina ke chu an thinga a thing tla rama he mite hian ke pakhat chawania ake pha chu anung lama dai thung a mitero atung ka vek thungani samkir bap mai fit khatle chan ve vel ka sangania chutianga in beng berek zo a chuan ankal tamaya mite chon hunglam tang ron beile ta tir ko ban hu zanga chuna se tangit maya ani po a tre tur mai a thing thate da rama a se na hle ni yang in na thleng in cho thleng thei ram rama thakhat zat khum betina na ni he thu hi pu chunga am venga min shilania kum som tel te mi mai phei chamman tumalo pe chuak to ani nge ani shriata hilton kumsang ni som pakwa khanin khami kuma khan rol thar thazarwal ve tak kani towa zantin mai hian kan thian ho hian kan leng chuak reng mai thina zan khat kan leng chu kan thian pa pakhat chuan zu khat alo keng ruwa hemizana hian kan tamlu tuklo nen karui noi bi khop mai ka thian ten min ho san nuwa po chuan
ke korte nen chau chuan kalo la oma chuta ka hara ka kiang maya chuan nei che pakhat hi lo renga ke chuan in la bulai chet mai hian thian nu in a hodon lo mi ho toila ka ti chuan kalama ron hoya ani chuan mel mu mal po nei lo wa ka hlau lu tuk chuan ka ke korte nen chau chuan in lampan chuan ka tlan ho zui tanal nan mai ani hemi ka to na tang hi chuan zan len le zu in hi ka sim pha ni khami tuma ka ton kha chu tun nuwa ka ngai tua po hian kala hlau rengani kei hi aizolama mi in loin kauma kein lua puipa hi an kholama api bora lawa ngaum lo lai niya zan khat kamu chu khuwa chele maya ruwa chu sur beng cheng bok ne chu dinga kamut lai chuan ka ke a chuan kodbot thlur mai hian miron man ta mai arang tak chon ka ke chu kan thing wata min man tu po chuan min man na chu a thla ve wat bok chumi nuwa chuan thom chu a re wanga ngai thata ka kom lai chuan ka puan sin chu ron hlima ka kianga chuan aron mu ve tamai ni chu ka hlau tuk chu ka thau thuaya kan thenam te na chuan ka thleng phei rang khop mai khami jana ka khumalo mu kha chu kanin lona nei tu pa ni nge ya chuan ka nga ya khami jana ber kher khan alo thi ve boxi nen khatiang thil te ka tun ta ka chuan anuwa kanin lua chu kan son ta nga la in lua tur tang kan mu ve le kanin son lu ta nga la ni thian ho thil ton chung kha chu kan thian ho win luya kan kala mi pali kan niya kei waka harwa dale a dola te kan ni zanthum lai riak tura thok chuwa kan niya ei tu le mut bu te chu kan keng duam khop mai haram chin ria kan ni lem lowa thui kal kan tum lem lo bok ma se kan tu mai ro chuan kan thleng har phian mai bok sia khuwa tanga kilometer engmo za ta hla chuan kan kala haria buk te kan suala lue kal chu kan ril ru ompo ani lem lo silai te kan king boka sa te po chan pa kan tum boka tle maram chin hredek pakhat kan hruai tela ama wang chuan kan thla chu amuan pha ve deu kan thleng tlai dewa sangha man le sa chan ti te chu kan ti man mek lowa kan riana hi ngot nuai thel thaim e mai ania kan buk pia luka chuan tui choina tur tui khor ra ombok kan buk thlang lampanga chuan khambung but mai ya omboka athanga chuan luya oma apialam ramngo chu alang phei ut mai bok tlaya chuan ke le ka thempa chuan luya khan izukal chin teangu amunina zer phei chuan zanin lama kai kuang manin kan kang hal theang chu izuk en chiang chin ti ang tin ram chin hrebel ne chuan kan kala amun kan zuk then chuan lui kam le lama chuan enge ni ber por riat lo chuan na chu atiri chaubuan maya ke chuan san umani hi kan kal fu do ne tin ka hlim ru khop mai lui chu zo chobin thui po kan kal ma chuan lui kama chuan ipte pui le phe kho kalo oma ka phu de uzuk mai tu tange niang le kalve hi anumani lo mo katia ka hanen chian chuan athar lam lo khop maya ipte pui chung chu kan en le a chem pui lo la oma alo tui ek to nge ni kan thil mu chungai thalo tak mai chuan kan la buk lampan chuan ikil le phute ang tin kan le ta ni bu kan han thlen chuan kan thian te chu lo thon mel takhian an lo oma enga tinge kan ti chuan dola chuan heti hian a soya ni chin luka khan ro ta hian tuya pa choya a chak lama tang hian palian pui mai samsei de mai hian lo en renga a hlaulu tuka omngai na shalowa kan lo in ne mani hi atia ro ta chuan ran soi chun zamin a mel kha mishing mel poni lo a mai te kha mul lirin khatin ka shria a ha te kha seina bale emin ka shebok ka hlau tak zet ani atia kan theyang tok chon kan han nema kan thil mu te chu kan hril thangam talowa cho te in bu ko ta chuan mei kan tua zan khatna chon tui tak chuan kan mutlanga lui po kan kal talem lo mani
atu ka chuan kan vai chuan iram chhuak amu luilama pokhan zukal le chinila kan tia chote kan ei khama chuan kan in siam kan chuak zui ta ni chutinga kan kalmek lai chuan kan pia ra le lama chuan thlinat lak tliang mai chuan ari hum maya kan hoi pheya thile om reng la om bok si lo achang le aram kang lua thomang mai chuan ari lua mai boka ari le thina aruk tak chon ka ngai chu thalo khop mai thil thalo kan tong don an yang tin ka ngai tu ra maya kalwa lui chu kan thleng thata suara te chuan len kan tenga kan man thang reng khop mai rei fe kan ba nuwa chuan ke chuan tiro ile donangu kan sanghaman te hi rep thuaila zanlama sachan tu te ngai tu ho mu tin kan le ta kan le lam chumak deuh mai kan kalnama kan hmu mi alo kong pe nga hian kan chuak ta hlol maya kan kalnama khan kan hmu si lo kan kalna nuwa chuan kan let box sia ama kan tin kan na tur zo kan hretalo der mai le rei tok phang kan ngai tu nuwa chuan veilam panga chuan kan kal ta tuk maya rei ve mai chu kan kuala mak deuh mai na ngaya bok chuan kan chuak le thin kan bo chu ni ta der mai le kan ngai tuang yang nuwa po chuan kan bu kom na lam chu kan hre thei der si lo chutia kan thut khom ngai chuan kan sakna ma tang chuan horo miron tia achiani ma bang chuan kan vain kan hre bok changel kung te chu in soina chang le atlu le tok thina mang ang taka kan hoi kual lai chuan kan chak luka mong kung bula tang chuan palian tak mai amit po atung zong na oma amit chu pakhat chi om bok chu chuan milo mil runa ka hlau lu tuk chu ka au thut maya khi ti bain ka ko ka ma se tu ma nan hu ve lawa apo le dai mai ni chu ka hlau lu tuk chuan helama hian ikalangu ti in ding lama chuan kan kala thui fe mai kan nuwa chuan peng pakhati kan chua ka chuta chuan lungpui lian deuh lo oma lungpui chunga chuan putar samwar ve ka lo thuwa chak deuh tlanin kan pel fu maya thui po kan tlan ma chuan chutiang chi chu kan hmu le ta mi pa ni vek mai la kan hnau tlang kher mai le kan bo chung chon ni chu tlani der maya thui vak lo kan kal le nuwa chuan kan bu kom na chu kan chuak ta hlol mai kan lom na tuk chu kan naw na sa te sin kan mang ang lu tuk chuan wa chhuale po kan tum to lowa ho ngal kan rota kan zinga pakha chuan khoin min thim nan ani to mai sia zanin chu iriak le sham mayangu engem tan tong to lo turanga yanga tia du lo bik ni chu kan hre theu wangin riak le tur chuan kan buat sai le ta ni chumi zana chuan kan mu chu chuak lo tlang le niang kan ti tia kan har kur hlom maya zinglam dar khat vela chuan ka thian te chu an re ta diak mai ka hoi phei chuan an lo mu hil vek to lo ni mu hil ve don tong tia kan hoi phei le chi chu kabula chuan mel mai po nei mu man lo rim che e mai hi lo mu wa milo mel ku mai ni chu kaw dona kaw chuak thei lo wa ka khong vek bok si kong kalam kan mel chole chu utar ka mu bok khan milo mel kur maya ka thlan chu atla zoi to mai ka thian te la tu man har ve si lo ka hlau lu tuk chu ka thilo chau to ni kabula mu chu ron nai zela ka benga chuan heti hian ron soi ni chu horo inom na hi himlo atia ama chu la le tiala mei khuang mai hian an pani chuan tham ral ta ni chumi nuwa chuan engtin nge ka omzui ka hrelowa ka har le chuan khualo war to bok ka thian te chuan milo bial lat maya ka thil ton te chu ka hrila kan buk sakna laya chuan engemoni om thian ka hria kan lai ta thuk tak po kan lai ma chuan kan buk zona chuan ruang pakhat puana intuam hi alo in phuma hei wang hi ni hi hetiang thil kan ton tin kan vur le a muang chang lo chuan kan in siama kan ho zui tanal nal mai ani kum sang ni pasari kuma kat hilton mak chu driver ni chuan zanrei tak taka mania khokar ko ngatlan chang te kan nei zau thina
he thil ka ton lai hian aizola mi taxi khalin kain lo thina anei tu te hini tin zanga pe kan ngai wangin tranpo ka tang thin khop mai petrol man le ele in man nen chuan ka thokam thei ve vi u thina tu khat stana kom lai chu khualum bok nen tu ma chuan min mang lem leilowa phone call ka donga passenger regular tak mai chuan damlo ser chhip lam phur chho sak turin miron bia keipo chuan anomna kulikon lam chu kapan pheya traffic chu jam na sabok nen ka thlen phei me chuan thlailam dar li ri to ni reilawa kan chuak zui ta nga la damlo phur kan ni boka katlan chak hlei theilowa kadamlo phur chu annu chuan hnunglama chuan puya ama chuan tlangwal ni om tak mai thuwa atong duina ko har thak lowa awa nei thla khop mai chutianga kar konga kan tlan lai chuan ruwa thim pui ran sur turang mai chuan khuwa chu athim phui mu vek mai kongpo mu thui hlei thei to lowa chutianga kan tlan lai chuan ruwa chu ran sur maya tlan po kan tlan chak hlei thei lowa asur ba nu de luka chuan kongsira rei lo te kan chola kan chol zo nuwa chuan rei kan tlan to lowa ser chhip chu kan thleng ta de mai ka passenger ta chuan choi tu le riak ve ngal tu chomin du viau ma se ke chuan atuk lama ka service theilo ka hlo wangin hole mai ka du thu chon ka changa ka le zui le ta ni holam chu ruwa sur to lo boka mani chau ka ni to bok nen ka tan sak khop maya chu tianga ka tan lai chuan oi chowa chomin zo ta reng lo mai number 1 po chuan apot lei theilowa ka be ka athang arwarum nai tang chuan ka ding lea kanin kol view po chuan chiat na om box si lo motor chu kan start lea ka tlan zui le ta ni ka tlan chua thelo na chu number 1 chuan azo chok ka chutianga muang chang ka tan lai chuan ka motor lai tina chun phak vela chu mi pakhat hi kongsi lungchunga chuan lo thurun maya kong metal lo katlan lai ni wangin a light eng chuan a chhun reng thei bik lowa motor light engin awa chhun le zau chang chuan a lo bo ta dei mai ni chu heti lai hi chuan hlo thona em ka ni lowa a chan chu katlan na lai vel hi tu man an soi sha ngai lowa ka hlau em san lo bok chutianga muang chang katlan lai chuan kong chaklama tang chuan ka motor chu lung chuan anun vom tamaya harang tak chuan ka hoi chowa ma se eng ma ka mulim lo katlan le nu a chuan a side glass atang chuan ka hnunglam kan le chuan vai ni mai hian ka hria nuna nei to lo ni om takani adang bul maya ani chuan side glass alan theina chuan miron ko ka keipo tlan chak tum chuan full rest chung po chuan potbet tu omang mai chuan ka motor chu a chak thei box si lo ring fashion mai hian chu vai pa chuan mishing chong ni om tak mai hian pai deuh mai hian a ron chonga ka hlau lu tuk chu ril ro chon ka chong trai zui tamul mul mai mak deuh mai chu ka chong trai zo nuwa chuan ka motor po chu a ron pa ngai zui le ta chak tak mai nei zo lam chu ka pan zui ta ngal nal mai ani hemi thuma ka thil ton na wan hian taxi khal po hi ka ban sana kan kholama ka chung te na thopui turin ka ho ta ni kapa minshil kei hi thingtlang se lian kania zirna wangin khopui lama kaum reng thina voi khat first term kan exam zo kan chot lai chuan kan lowa kapa nen kan ria ka kapa bula chuan pa itlang wa lai ten tonte nei vem min han ril pe te ka ti chuan kapa chuan heti hian athil ton chu min ril ta ni phai zawa kanum lai khania poli heng che kan khuwa khan zirna ina oma poli kapas taksia chuan kan thian ho chuan kho pakhat a mingero ka soilo mayanga chuta chuan kan thian ni chuan in kan in lua tawma kei kima lura sanga te kan ni kan in lua hi a thadanga in alua man hi tloma kan lua ti hria te chuan in lua son ram huai omania anti te chuan ke ni chuan enga ma kan ngai lem lo a chan chu kan thian ho kha chuan lo tur kan la mu ve tat lo wani zan khat kan mu zal mai lai chuan kan headmaster phanu boral tho chu an ron puanga
ke ni chuan kal nge chu tha kan tia thlaibar tum chuan kan kal ta ni ma se lura chuan akal ve pe lo thu le ina lo om tur thu chu soya ke ni po chuan tilui bik chung lo chuan kan kal san zui ta nga la chutia kan kal lai chuan in rot phur chopin lura chu ti thai kan tum ta ni in lama chuan kan let leya ke chuan kongka chu ka ki ka sanga chuan bang chu lo beng bok kima chuan chua chu lo tiri ve boka lura po chuan hlau to khop mai chuta sanga chu in sum zo lo wa anui chuak tange nge ni lura po chu thinarim khop maya eng tin tin mo chu in thlem lung oi le in ani po chu in lamalo om chu a hlau deuh to nge ni kan kalna tur lama chuan min zui ve le tat howa ke ni ho chu kan tlaibar pe le lowa som pani vela kan howa in kan thlen chuan khuma chuan kan zuang kai nga la kan zuan kai atanga rei wak lawa chuan ka thian te kan au chuan lura le sanga chu alo mu hil towa kimane chuan kan ti tia kan lua chungchang te kan soya chuti chuan hriat lo kara chuan kan lo mu hil ve ta ni yang lura au wak thoma chuan ka harta enge ni thleng kan hanzo chuan ram huya ni yang miron mana atimoya ke chuan trong thlamwan molmolin chuti anga ka thlamwan molmol lai chuan ka ki khing nia chuan kut tha chak mai chu miron pota ke po ka tol dor mai khumong khumtlanga chuan kan huan peta kan hon ring ta ka chuan min huan tu po chuan min po na chu atha min chua san ve ta ni ke po chua da chuan ka tla hlom tok nge nge azana san chuan tu ma mungam to hek lo le kan tlaiwa ta thak mai ni atu ka chuan ka mai te chuan rong sen chuan aloin thai ranga are harbok nen ni thum nuwa chau are felani zinga kan han tho chuan kanin ko da chuan amma zana ram hoin ka pon min lak sakha kodlaya chuan hu purin alo oma kan wala ka sufaya ke chu kan kholma chuan ka hlau lutuk chu ka ho da dai mai ni ka ho nu apo hian ka thian te chu an la om zui renga chutianga ka thil ton te polret babula an han soi chuan ani chuan alo oi lo na samaya ani chuan kalo ria puyang chu alo ti ni o me chuta ariak chuan thom cho hria arang chana zan la la chuan anin lama a ho le ngal ani o me ka thian te po chuan luarei ngam tabik lo chuan an chua san ta ni anua kan rile dan chuan kha kanin lua kha alua piang chuan luarei ngam lo nan chua san le thuai thin ani o me chu ain nei tu te po kha nan hria in lo man po kha an lo ti tlom deuh bik ani o me arin tluangi thil ton khualum bok nen ke korbul ching ve tak le korba te nen chau chuan ina kauma chutianga kom lai chuan khuwa chu aron thim thut maya arwa asur ngai karina wangin kapuan pho te chu ka senga tangare rawa chuan ruwa choron sur tang he mai arwa la chu sur nemna sur na samai boxia thlia tel boxia wangin keini in tha nei lo da phei chu a thing hing loi thei mai ani chutianga ruwa sur lai chuan kan kom thlang lama tat kong kung te chu atliang ni om tak chuan thing auri te chu aron om le thina ke po chuan kan in chu chiat mai ka hlawani kanu te ram kal po ka ngai tu a khop maya tap chaka meilum ai pa kom lai chuan ka thian nu kimi churon lut hlol maya ani chuan pakimate in thlina chem chiat thule an phapa no te boral thule arwang po an na mu lo tho churon soya ke po chuan anwa khongai thak ve kalo ti ve tok maya kapa te ka ngai thua tho te ka hril chuan ka thian nu kimi chuan an ngai tu om lo wang tunge ro su noya ho duang aron dia ke po chuna dikka ti view mai chutianga ka thian nu kimi kom thlang lama ada chua chuan tat kong zarat le ka ni khu ara tui thei te reng ne na tia asai zo nuwa chuna ho sui ta ngalani ke po chu kanu te ngona tur tui te chu kalum saka tap chaka mei tua tha sau kalo lai chuan kan kong khar lama chuan othian khar thom ka hria longphe mai chuan ka pa te ni ring chuan ka ba eng thuaya
tu ma la mu tu ran om bok si lo ke ni me chewom nem tan chuan ngai that lo na tham chu atling nga ringot maya chu tianga lau ta ka gom lai chuan ka pa te po chun ron thlenga ka thil hriat angang te chu ka hrila ka pa chuan zanlama valan phei ve ngai ni chu inu kha tuilum chuan ven bual masak ti ro atia kanuin bola tur chu ka siam saka kanu chuin buala ka pa chu voinlama ruwa sur laia om dan vel ka zo chuan ka pa chuan thlam pakhat thade maya an thlen man thole chu ta chuan ruwa sur chhum zong an tom thu te chu soya arin bol zo chuan chote kan neya choi lai chuan ka pa chuan nang po tlai war ve ro hetiang ni khualan hi thania tu po hian chiat kan tok theya atia ke po chuan kimi peile pelo ni mai ka tia zan na ma chuan ka thian no kimi te na ma chuan ka leng pheya ani chu tlaibar tura ka som chuan ni chuan alo period thole aw manum lo thu chamin lo changa ke chuan ka som lui tak ta chuan kan kal ve ta zingam da thung vela chuan kimi chuan hodu to thu asoya ke po chuan kalpui te mania ho tir ngot cho thalowe tin ka ho pui ta ni chutia ka ho bathroom ka chun lai chuan note trap thom hi ka hreta tlat maya kaw chuak thot nge nge kanu churon tho chuaka kanu chuan enge niya aron ti chuan ke chuan bathroom ma chuan note trap thom ka hria tho chuan ka lo changa kanu chuan oilo thule thom ka hria chuan mai maya chuan puwa hria turin bathroom ma chuan lu ta ni magdok mai chu kanu chuan ami ve tak tak ni so engi omji ani angle ati chuan ke chuan kanu poina hria ti ka hria chuan ka hlau thar le ta vi mai ke ni pani chu ti thei om hek lo le kan mu zui le ta nga la kamu hi la kamu manga chuan bathroom ma bukhan ka lo oma chuti kom lai chuan note trap thom chu aron ri chuak le a kabula chuan note trap thom ka hria ji a choron kalta kanen chian chuan kan khua in chima bang boral ta note ngei kha ni ti ka hria ka hlau lu tuk chu ka har zok maya ka har chuan khua lo war to a magdok mai chuan ka hlau bang nge ni kadam lo ngal der mai zan lama kamu mangvel kanu ka hril chuan ani chuan pastor te min ko sakin min tong trai sak nu a chuan thom po chu bathroom a chuan ka hrengai ta lo bani manglama po ka mungai ta lo bok hetalang chiang duk mai chu ram huai ho po hian pathian hi an lo hlau khop mai ti hi ka hre chiang le zualani kumsang khajakwa sangkwa paru khan kanu nawin sairil la turin kan khothang na ma chuan kan kala heta kan kalai hian rol thar toi tir te mai kumsong priat vel kan ve doa chutinga sairil kan jon mek lai chuan kanaw jok chu kong thlang lam hoi jong chuna zunga chutinga jon lai chuan thlang na ma chuan a let thatop maya a thoma chuna omna na ma chun ka kal thuaya ani chu lo khong vek maya ataka aum da nei ro ala thilo ti chu ka hre thunga chutiang ka naw boi boi ngai tak sia chuan tin ho mai tur nge ka ho san chuan achunga chuan thil thalo zo ka thlen ka hlau box sia ka naw chu kan khonam pan chuan ka po ho ta tok mai ni chutianga kan kho ko chhuat thleng ka pok nuwa chuan no pang sawa be ka to te hna chuan kan chan chin chu ka pa te lo han sel thuai tu chung ka tir liama anen ron thlen chuan kan zon ho ta ni chutia kan zon ho nuwa chuan amala chuan zona chena a hu phung lei bok nen ti fai phot chu a tha ti kan hria ti fai tuma kor kan han phel chuan anu jang vela chuan huak na nuang mai chuan alo hual the thlu maya kan pastor te ko kan hanin fian nuwa chuan pastor po chon makati ve dewan yang ama bok chuan engkim ti thei pathian kan nei lom atia atong traya ma se om jieng ma om tak silwa chuan kanu po chu amang angru tran ta khop mai kanu chu mi tuida chu tla phung dong maya kanu chuan tong trai rual na chu nei ron rota an tong traya keiro ka tong trai ve lim lo an tong trai zwa chuan kanau chu aron cha chual chuala tuya ron lama tui chu kan pe pata an pek zo chuan thleng chuan a zi om ve hret hreta
ka har chian nu aum dan vela an han zo chuan heti hian a soita khatia sairil kalak lai khan thok le khata ka zun churan chuak thut maya kong thlang lam hoya ka zun mek pa ara le lam ka thir lai chuan ka ma chuan mite anti om tak ang kharon sa chuak nut maya ani chuan engatinge kan rama sairil inron zon i thidon aron ti tok maya ke chuna te te ma bang chuan kanui te po ti zateu hial renga chumi te chu lian dewa aron chang thut maya thing chumin vota shep maya ana ka til tuka au chua ka tumin ka au chuak thereng rengno maya chet po ka du thuin ka che theilowa anuwa khan ka mit sula ka harle chuan hei in muang hi ni maya ron tia asoi lai om ho po hian makan ti hle mai hetiang kanawina to na tang hi chuan sairil kanzon na lai ram hi chu min an tri doi ema tu main sairil an zon le tak po ka hrengai talowani piang non le bai mal som dong liani dam doina kanom lai ni ya kan khum zona ve te nu pa nen chuan kanin ko ngai hle maya zan khat chu kan ti ti rai khop mai kan tui tul tula anu chuan he chanchin himin hril ta lom atong kamang hian da tamayela lo kan nei thina kan zaw lo nei ho chu kanin potlang hlum khop maya kanin len chil reng mai kan pa hian thiana nei thar boka chumi tanu pa chu kum khat vel chau kan khuan loma anu chu kanel thei mi lo maya kan pa chuan apasal chu akum ngei tata bang chuan engimoti dun chang te kan neya kan lau ru thei em ringot mai ni amel chuan min rap tlat maya soi phia thiam po harazok ni khat chu zanti lama hian kan thlama chuan an lo lenga an pa chuan kan pa chu chakai chhit puya ron soma kanum sam vak si lo nen kan pa ni chuan min hnu chhia zawi chu nu ming chu ni zawi chuan minum puya kan pasal te pa ni chu an liam ta ngoi reng chuan kan thua ama chu kan hnung chhona kom chu tinwam lo khop mai karabro riau mai bok angoi vung maya atopa chuan lp minne lo hle tero aron ti damaya chang lovin kalu chu ka thing ringut mai min rap riau nei nem ka thiam lo mi lo chenia tam tak po hian min tri sin atilia o ka hlau deuh che lom adik tak chuan minung mel poi pulo lom ka ti ta tol mai ani chu ngoi vung maya atu khum sam chu kewa lo hoila min hanen te atia alam chu ka hoya atu khum kanen chule amak zo kani ka soi fia thiam dan pera chuan sako mul po to na wunang hi ang ka ti ber maya chu tiang chu bial de lek mai hian atu khum wuna chu lo oma mi thi to kani hi kum tam tak ka thi to hei hi barma si pai ho min ka na ni hi ati damaya achan chin chamin hril ta vek maya apasal le keibak ala hril lo thu po soya indo pui panina lai khania japan nula ania narsa changa barmara ma thoka japan sipai barma sipai na aka thlu chu boi pui tura zukun lai takin atu khuma aron ka veya engma hreta lobani ahan harle chuan aram hnuai alo oma ataksa te chu alo hmul vek maya savum alo ni anuwa chuan engma a hrele to lova a harapi angin engemaw a chang zela lp chuan enga chan nge nuam ber ti zota phang mira chan nuam ti ber thule anin po zia soya ramsa chan chu anwa kanwa ringut mai ni ome atopa chuan uilhnia changa mihring ko chunga lu ta ma se nauti pahnian lo oma aling ve dalowa achuak le ta ni anuwa chuan pakhat ko chunga lut lea asai me heta chuan ni kho hrelovin aum le ta ni ti chuan chunu lo ka tang chuan mihring pa ngai alo piang lea pai te ania a pian le na te chu ma se ni khuwa hria ta tangin a hma nun chu a hrele ta vek maya hong en thina ma se anu le pa chuan arwarin an thoya alung len te chu are ta ni a mel po japanese mel po takania hre chiang le zual du tan nakina kan la soi chiang do nia
rul ngan le in nei tu pa thla by JC Charvet kho pakhata Presbyterian English School principal ka thola in hostel te ka honga in lian ang reng tak mai hlui lam deuh kan luani in nei tu pa hi boral towa he in hi lenghet lawa sakani awangin min mai thein din huna dinga abul vel po akhiru amai chu wanga nei tu te poina chhuwa sanan nia he kain luan hnuai hian bungro hlui anla da nual boka ama chuan hei po hi lua thin tho ani bok tum khat chu me cheu pato lam hian lua tumin aron en thli thlaya chu tianga ron en chu thok le khata laule thabar takaron tlan chopin aron tholop hlop maya chinchang kalo zo do bata a hlau zol puire chuan ru lian tak maya mu thua soita kei hi ru lampang lau ngai mi lo kania pangangero kaza e mawangin ka hel ram ram thin rul ka mu hi chuan thatlo point man kher ka du thina kamana a mui ka thui pinga ka chhuwa lenga thina ni tin rul chuk hi min chuk to tu te tu nei ho a po ka hongai lem lo pani yang rul tu ha po hian voi ni lai chu min chuk ve to ti chuan chempuinen in hnuai chuan ka tlan thla thingrem lian bu fai dana na an man thin hnuai chuan rul dum lian pui mai ban puam tia don chu lo oma kapapan na ya alulam omna ka hriat mai lo wangin film khor chu ngai khop mai nagina chuan amei mor ka muta chuta chuan kamana ka zut zela ti chuan angunga chuan karek beta achak khop mai ameilam chuan min ziala min chhun te hatum nim in ka hria tran chu anadu ngei mai chutianga ka boilai tak chuan tlangwal pakhat thingpa kengin aron tlan thla alu chhuata ka nambia chuna ron buwa wanei thak takin kan that tei tani konga chuan kan keng chhuwa ka hlam ni do na se niya hemitum hian khatlangwal halo kan lo ta silang zong kaman ne to kher bik lowanga wan duai thei tur tak po kan in ka in hria rul kan tha jana chuan no pang ho le khazir zo chi ai hian thoma trana siling chu ari reng maya no pang mungam la anum heklo khum pakhata chuan an thu khom thap maya chudi lai chuan chokalama chuan bongbel tadar thom chu ari rum mai le no pang ho hlau la chu anin bor khom ti do maya thom dim takin chokalama chuan ka pheita engma thil tadar ka mulowa engkim mai chu apa ngai vek na lo ombok chutianga chauka kom lai chan no pang ho chu thabar takin ron aw leya rang lu tukin katlan pheya engma ka mulo no pang ho chuan papakhat thinrim do min enin kan ma ron dinga ti chuan soita kela chuan engma ka mu be mang si lo thoma omrenga wang chuan tuma no pang pomunga manom lo wa an thil mu mel mang te ka so ta an mu dan po ain ang khat vi o zela chutianga kanom lai tak chuan kan ruma chuan le khabu pai thar thom ka hre le ta thunga katlan phele wata engma la tla umlowa apa ngai vek boxi ka khuma ka thu chi atia chuan kong khara chuan meeting omasian na ka nei tlat maya ka hanen chule amak lutuk in nei tu pa boral to nge chu lo ne thinrim lutukin mi lo ena re lo te a chuan boru ka chuna ral le tamai bok zanda ni vela chun no pang nan no wangin anjinga kariya ku beya kamu manga chuan inei tu pa chuan eng wangin nge kaina ta min pai chu nang mai chuak lawani ngat zongina poi bia wang tin mi lo shrila zinga chuan no pang te chuan du thuan soi sap sap wangin hostel tour andu mai tur ka zonga hemini hian school po kan chol nge ni ti chuan chumini la chuan keini ho po kanin chuan chuak ta ni kanin san chualo chuan no pang ka chan vek don sia kanin lua thara chuan thlamu takin kanon tlang le ta ni he thil thing hi tak tak ani wangin no pang te po soitam lo turin ka hril nge ni